ifa te mo I unaw te mo I chung te bauta se police te chu intan thei top chua thok turin hi du nge yang tuna case kan soi tur hi case dang dai takani chan chu police te le bo chung kwa te in thurwa lo le an chet dan veli ani a Rebecca Rius German me che pakhat chui vak ngai na lo case boy tak chanchin hi tun trum chu kan en don ani The sunburst flowers calling on roses overdue, but I tunlai le rol te ang tho hian Rebecca hian TikTok angai na em a Kpop angai na hle boka group pakhat du deuh mai nei boka heipo hi mitam jok du ron BTS te anni BTS te hi tunlai khovela chuan Kpop group larberan ti theya Rebecca po hi Germana dai uma se alo a chil ve hle ni mela an group member zinga adu ber chu an leader RM nge hi ani melbok German khopui Berlin a chengan ni a anule paten en hian an chenga a una nu Jennifer po hi an venga tho hian omin pasala nei to a fa pakhat an nei to bok a una nu nen hian in close le in kom ngei tak an ni wang hian weekend chu a u Jennifer te in lama hian mangna sa thin le a anule pate poin a u te in a kal thin chu poi an tilem lova a chan chu a thian ni lovin a una nu ani baka an in a tagina hlat vak lo wangani February ni som pasari kumsang ni som pakwa zana ni a Rebecca hi atuka school kal ngai ni a mase anule pate chu a ute ina re adila a u pasal chu company party a kaldon wangin aron ho hardona a unaw nu nen hun nuam takan man thei don wangin akal chak em a anu chuan atuka a hun taka school akal don ni chuan arya alo phal taboka anu chuan di chuan alo phal lawa Rebecca chu a ute in lam pani na kalta a hi anule paten Rebecca an hu nung ber alo ni ta atuk zing alo ni a Rebecca nu chuan Rebecca chu dar sari le minute som panga vela phone atuma school kal nge yam ti fia tumin ma se a phone chu a in switch off tata Rebecca chuan a phone a charge thei ngilani aringa a u Jennifer zok chu kai tho tir turin a phone le da zoka ma se Jennifer chu ina alo lova dar sari a na tan turani baka a fanu de ke ra da angai thu lo shila alo chuak ma viawani anu chuan ti chuan an mak pa Jennifer pasal Florena chu ina a oma alamut nge yarin awangin a phone le ta a ma se Florena chuan party atangin zing da rukvela che a ho thule a ho chuan Rebecca e mu to lo thu lo shila ka ho khan chuak dai to aniang lo ti a Rebecca nu chuan WhatsApp a message chu a nu chhia le ta to pa a lo chang lova a message chu a read lo bok ma se a phone a chuan a thleng ngei ti a hriata a phone chu a off lovaniang anti a riru ti halawan tum sham shama Rebecca phone chu a boy ve dewani an ringa an ngak taringot mayani mase tlaya lo ni a Rebecca aron hota silo an school atangin phone call an donga school aron kal lo chante an ron zota chuta tak chuan thil dik lawa umta ti an shia a police an call ta wata Germany a police te chet dan hi US a police te chet dan nen hian ain ang lo hle a mi bole mi thike sa te po hian media an thil hriat zong zong hi an puang zong zong ngai lova an ma ni le abo mo a thi te chung in kara chia thu poi mo chu an da a chuta abo chung te po hian information engkim a chip chiar an shevek ngai lo police te hian poimo an ti viau chin lo chu an shil ngai lova he case po hi soi teu tur om tur ni ma se ana zong hi an puang zar don lo ti sha ila he wang hian chip chiar zo ka shia ta har hle ti chuan Rebecca chung te chuan Rebecca bo thu chuan report ngala zana report ngal ma se police te hian atuka abo thu hi an file ve chia he hian Rebecca chung te ngai ti thalawa an la thu tak lo ria win an shat pha bo de chu dar ka somli pariata tlin ma file ni thin lo ti oma se minor a chuan ani velawa Rebecca khakum som panga chi alani Rebecca chung te chuan social media te po posin mi te tran puina an ngen tel boka heti lai hian police te po chuan athalak printin mi bo Rebecca chu an lo tar ve boka heti an thalak tara hian Rebecca chung te chu an lung oi lo le a anu soidan chuan Rebecca thalak tharlam thatak tak police te an pe a ma se about ti an tara Rebecca thalak chu a Instagram mi da yani a he thalak la hi edit na sat ni in filter te manani boka chu mai baka he thalaka hian ni dang zong ain Rebecca hian makeup amang na saboka achung te chuan mi te chuan lo mel ruma se Rebecca chuan shirt shan kher an ring lo
van nei thak takin TikTok le Instagram lama te followers lo nga ahlawa athalak pa ngai po alo tam hlo police te chuan Rebecca bawa kor hak le athil kente anon puang thar ta boka chungte chu jacket mul pink ripped jeans BTS rap monster hoodie black and white Vans handbag pink le backpack sen ani a hei hian mi tam taka ngai dan thararon tu a chutiang cheta tam bag keng te chu atlan ba woni nge yang an ti a mase police te chuan ani the an ring lo thunga achung te amangaya chu baka anuna thil thleng lian tham engma a om lo lai hani bok ne nan ti a achung ten social media lama an post ti lawa chuan he KCRM maya February ni som hi pariata chuan maktak main police chu an ron cheta a upasal Florena chu an manta mi tam takin makanti lea mase Rebecca bo tu khan zingdar somle mini somli panga vela Rebecca ule apasal Florena kar chu Polen lampana chaktaka akal chu CCTV a mu ania Polen hidar kar khatli achan ve tlan ve lekani Jennifer chu anna a ti hriatani awangin Florena kha akhal tu ani ngeyarin oma ankar ngeyani ti po a license plate atagina chiang lebok anu ni rei vaklava po ankar hian he kong thau hi azo le a akhal tu po Florena thawani mase Rebecca chung te chan Florena hi an ring ema ama ani an ring du lo he hi mi ten makan ti hle abik taken police en akara chuan Rebecca samle a jacket pinka multe an mua mase Rebecca chung te chuan makan ti lem lo samle jacket mul lo om te chu a thei lutuk he kara hian Jennifer mo Florena pona khalai hian a chuang regular mani an ti a he wang hian akara heng thil te hi mungot mase evidence a thei tak lo awangin Florena chu police te chuan an chhuah le ta Rebecca case chu mi bawa tangin tual tha case an thlaka ni taber police te chuan Florena bok chu an rin hlel berani awangin an chui ru renga March nilia chuan Florena chuan man le ta ama khan evidence thato kan shiat lo awangin church mi alowin an chhuah le to pa an chui ru renga an ngak de uri mai alo ni a police ten heti taka an beita ka chuan Florena chu atong chuak ta a in puanga mase police te beisai ang chu anilo Rebecca Bonia Polena akal chan kha chu tu emo mu tura nei wang ni ina soya phallo thila sumdo na chungchanga min shiat pola chuwang chuan vati fel turin ka kalani ati a atira soi mai lo chan po ramdang te ne na phallo thila indor ani awangin police shil zel chuan boina atu a lo wang ni ina soita a aduta chuan akar amun ngaya bok anu ni rei lo te ya akal le chan chu soi fia le in khalai mun avokal na thau khan azung bun na ti bowa vazon atum ni ina soya he ero police te chuan an oi chia lo sumdo na thila kalin in nei zung bun avati bodai an ring theilova akut mangchon engemo takavati zo kaniang ti in chulai mun vel chu an vadapta a Rebecca taksa an mu lo takin ti in July mun vela ramngo te chu police le investigators at chuang le wifing pathum tenen an hanjong ta tak taka mase engman mu tak lawa chuan walziger dil lampanin an kala an zong tran le a uitam jok le tuilut thiam tenen na satakin be mase Rebecca chanchin thar le sul nu engma hria thei anita chuang lo Anrin hel na mun zong zonga po Rebecca ne na in kai noi tur thil engma mu ani lawa wang chuan police te chuan investigation chu an ti top le ta phota Florena po chu avoi ni nan chho ani le ta tharuk nuwa chuan a mun ngai bok chuan handap le tak taka mase atlaya chuan an ti top le a engma an mu lawa wangin heng thil zong zong a then lai hian Rebecca chung te chuan media nga event an hlo na chu ti top an du a mase thil pakhat soidu an la neya chu police te hian an rin hlel hi an ti diklawani ti hi an mak pa chu an ring hlel theilova Rebecca nu chuan Rebecca bo ma car khan online in Rebecca khan thiana chara chupa chu mexa ani thua soya Berlin cheng ni velo ma se in hu an chak thua soya ma se Rebecca nu chuan in hu an rem ti lo thin thua soi boka aboni khan school kal lovin mexa nen in hu an tu mani arin thu Rebecca chung te chuan an soi le boka ni e mexa po chu online na mi hlau om tak ang hi alo ni mai thei lo mo Rebecca bo chan ber po alo ni mai thei ani
Magdeu mai chu Rebecca boni thau khan mix up bo mak maya social media account zong a delete veka Rebecca chiante mexa sheve tu te tan po biak thei ani chuang lo kan social media account te kan delete chang chu om chin ma se mexa khan a delete ni kharin hlel om ve takani police te po in mexa chu chui turani thu shema se engtin tak nge an chui hriat ani lova tuna chuan Florina an mirin lelbera hian an la in concentrate ani mil zoka kan soi tu angkan case chip chiar takin puang zar lova eng angaril nge an hriat ani lova police te hian an soi ai tam hi chu an hrenge yang Rebecca chung tela chuan he case police ten an chui dana hian an lawm lo thuan lo soi ve reng bok nen bo chung tele police te hian in thurual lo ru riau maya tuna kumsang ni som ni pakhat ani to a kum ni lai lo ni ta Rebecca chunga thil thleng hi hriat thei alani lova Florina hi police terin hlel ber ni ma se evidence a that lo em awang hian an man thei angem nang tu ngei rin hlel le Mexa nge Florina nge mi nan that nge Mexa kha Florina thau kha alo ni ringanga human trafficking lama alo in rol renga aboni khan fake account kha delete ve ngal nge achung te khan Florina an tran tlat te kha thil danga umani theyangem Rebecca hi an mule thotangem ingai dan han comment ve te